rap sung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuat thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole tuna chuan putriala thlashang ti thu kan ngai thla ho le don ani hei hi man lai thilani a zia ka da ani awangin azia kan ron chhiar mai don ani ziak tu zo chhum pui pa kumtam tak alo ralta a heti lai hian mol koi khwa hi khonwam ve takani thina triau lui hlat vak lo kho chhak lama omani a anlalpa a felin a khwale tuite po aduat thiama an khotlang po an hlem hle ani an poi thiam pu sa ta po an shelarin an chhor hle a ani po in na anga thei thin hle ani an khwa a hian nula mel thatak tak la an tama tlangwal ho la an lian tha in tlom ngai le hwai sana po an duai lo hle ani zan khat chu tlangwal ho chu remsangi te ina an lenga remsangi te in le an then om te in inkar hi kor ani a fawai sham le bol hlo paina na man ani an kom thang puji nga te kom thang le chu remsangi thian nu lal beli te in ani a lal beli hian a thian nu remsangi ang hian in leng anga velova hemizana in leng ve ber thang dulala kanwam sam vak love ti in ma taka ho a ani lal beli chu tap chaka vok chovilin a thu a anu le pa te chu chhon lama an ha dewa wangin an muto a anau te ho po an muto in an nar ka ka zan rei to lam leng trin hun ani to a ma se a thian nu rem sangi te ina chuan tlangwal ho thom chu ala thadar dar viawa lal beli chuan avok chu chhum chu a min to mel boka meitu apo angai to lowang tiril ru chungin a kewat chu meya chuan a hemluma mutmai aril rukta a meipo tu al to lovin meilinga chuan a ke chu a hemluma heti lai hian eng emoti tak hian omin a in sia a multhi te chu ading sung sung in a sia a anung lam chu han hoya engma chu musi lo khan chok lam a han hoi chho chu lubung a han mutamaya chu lubung chu khan chuka chuan a in son le zo zo thina ameng kwal rula lal beli chu aron mel takur maya lal beli chuan a hlaulu toka a tre ta teng tung maya a tre thoma chuan apa alo hara anu le anaw te an lo har ve ngal boka an kom chakpa aron aw bok engati ta nge aron ti a chuti lai chuan chu lubung lal beli mu chu ein herfuta bangkil ong a chuan apu chuak ta zuk maya an kom chakpa puji nga po alo lut ve wata lal beli nu le pa te nen chuan tap chaka an thubial lai maya lal belin athil mu an soi lai chuan an lo ngai thla thap maya makan ti in angai na an shelo hle ani atu khwa alo war chuan lal beli thil mu chu an soya karlova akho kha in a khat tamaya amma zana lal beli au thom po kha a thian nu rem sangi le a in leng tlangwal ho te chuan an lo she ve veka lal beli hlaw au kha arap thlak le in an sia ani lal beli lubung mu hian ti ti ati tamin hemol koi khwa a hian dar kar khat zet chu ti ti bera an nei ani zan khat chu khi athovuk vuk maya khwa adur hle bok nen khi le ro na tak alo thok dona ngain tuma pon han chuak wak an ommeu lova ma se zan rei fe thleng chu ro sur lem si lovin khi chu athovuk vuk renga khodur khup ero chu akyang chuang lo zan lai vela chuan lal beli mu hil chu aron har zok maya a chan le wang po relo engin nge mo min ti har le tia in ngai tu chungin in chung lam chu han mel chawa engemo de deu hi a han mu a han en chian chuan a ma zan da ya alubung mu bok kha ani ti ria a hlaulu tok chuan awa han tuma chu vele chu lubung chu abir vuta lal beli thin nun zon ataksa chu aron dot tongur maya lal belu chu au thei talo top maya akut chuan lubung chu han nam son na tuma ma se ache thei bok si lo chawriai riai hian in ria a arum deuh tia tia maya
chutia lal beli room deuh tria thawm chu apan alo hriat chuan mami ti in aron kova lal belin a chan tak mai lo wang chuan alo thova lal beli chu ron soi har atuma chutia soi har tuma a han ban chuan lal beli pum lo dot ngar mai tu lu sam kir chuat mai chu awa khoi fu thuta a phuna samai heti rual hian lubung chu avir vuta bang onga chuan apu chuak le ta dai maya lal beli po aron tong chuak ta ngala kapa ka hlau lutuk aron ti a heti an thoma hian lal beli nu po alo hara me han chem eng hlu maya enge ni ta in vo boite hlut ve aron ti a lal beli chuan a thil ton zong chu anu le pa te chu a han hrila a thin nun zon an han en sak chuan alo wal kul maya han hulian pui mai alo lang tel ko mai le ngala makan ti in an rap hle ani lal beli la hi heta tang hian a chaw roi maya an ngai chu thalo tlang hle mai engtia han ti tur nge nyang ti te chu an ngai to ho nak maya ati ngai na tak po an hrelovin an bang bo tlang hle ani atu khwa lo war chuan lal beli pa chuan maminu he kan thil ton hian ngai te po ati thalo hle mai a eng po ni sela kan lal pa ka han hril phot mai te ang anin thuron te po min pe theima na mami enge I an a han ti zama lal beli chuan kapa ka chaw viau mai thopo ka tho pe lo ani hi engtin emani ko oma ka ti hul mai rei tak dam lo to ang mai kani aron ti a lal beli pa chuan mami eng em itilowang chumo khonge kan lalpa ka han mu phot ange atia a chuak ta a lal beli pa an lalpa in a han lu chuan an lalpa te chung kwa chuan tap an lo kil traya an lalpa chuan tap chaka do thlenga chuan sarep alo chu chura lal beli pa a han mu chuan e beli pa lo leng thuro nang lo anga ilo jing len ve te miala enge ni ta le du te na yem ni alo ti thwaya lal beli pa chu a han thute te a chuta lalpa hne na lalpa kan chan chin chu ilo hre to anga manjana lal beli thil mu kha nizan khan kha thil mak deuh kha kan tong le a lal beli ka fanu room deuh tria ka hria a chuti lai chu zan lai velani in ka hria chutia ka fanu room ta tria chu mami ti in ka awa ma se min chan tak mai lo wang chuan ka thowa vasoi har turin ma se lulian pui mai sam khau hria hruai hi mami thin nun zon vela ka va tham fu tamaya ka phuna sakher mai ka tre thot le ngala chuta chu lu chu a phevuta bang onga chuan a pot chuak ta dai maya mami po lo tong chuak ngala aron soi ma sak ber po kapa ka hlau lutuk ti ani a amakati in keipo in he thil hi karap veriawa ka ngai po a tha theilo ani ti chuan I hne na ka local ta top mai ani nangin thuron te min pek thei tak hlavin ka ti a han ti a lalpa chuan mak ati hle maya ama da izana lal belin lupung a hmu an ti kha chu amit vai po ani theya tun tum chu lal beli mai po ni lo apa nge in a hmu ve bok nen thil mak tak chu ani chu mole atirul ru nawa lal nu po chuan mama pa chu thil chu awamak ve mole hetiang thil lubung ti ang hi athom ka hriat po kala hre ve ngai love engtia han ti tur chi nge mani don le alo ti ve a lalpa chuan eng po ni se tlang aw pa local phot se ka upa te ho nen kan han soi ho photange beli pa lo zu khole tala zan lam chu tlangwal pali panga vel ria pui tur cheu in kan lo hrilange eng mani lowang chumo a han ti a lal beli pa po chu in lampanin a hong ve ta a chhun lama chuan lal le upa ho te chu an thu khoma lalpa chuan lal beli pa thurun soi te chu a upa ho hne na chuan a han hril chhonga
eng tia ma han lak tur nge ni ang ti te chu an soi ho mam mama an zinga upa pakhat chuan hetiang lubung chanchin hi naupang te kani lain ka hre to ani triau ral poi te kan mi khwal pa soi ka hriat ania zana te hian chu lubung chu a thlok kwal thina mi thi sen te adotin mi thin te po e thina ni an ti a chutiang lubung chu jing lam ar khwan ma deuh hian a hong le thina a taksa kha khuma alu tel lo khan om renga ti chuan lubung chu alo tho let le chuan alo tho let le chuan a ngonga khan awa inzom le mai thina hetiang lubung hi an chim omin mitam tak non na an suat the ni ti te asoi kala hria a ma se ka pa te chuan an oi sak lem lova an nui vel mai mai thina hei atakin kan tong ve ta chu ani ber maya hetiang hi thlasang huai emo ram huai emo na tho chu ani ngei mai kan poi thiam hian ati dan te hi a hria angem le a han ti a lalpa chuan yau upa chutiang lubung chanchin chu ilo hre to bi ka ni mo ke ka lo la hre ve ngai mi a hleinem chu tu emanin chuan zana alu chau chu wa kwal tir thein mi thi sen te dotin mi thin te po a ei thei ti na ani mo ani chu lubung po pon lama awa kwal lain atak sa chu lu nei lovin alo om don ti na emni a han ti ho maya upa chuan kan poi te mi khwal soi dan chuan nia lom ti ina changa lalpa chuan vahan mak ve mole tlang aupa poithiam va ko te a han ti a tlang aupa chu a chuak ta wata tlang aupa le poithiam an lo lu chuan lalpa chuan e pusat I local theimo hei kan buai ni hi kan khotlang tan I theina I man angai ta ti in lalbeli thil ton zong zong tele apa in lubung awa khoi dan te chu kim takin a han hrila poithiam pusata chu angoi vung vung maya atopa chuan lalpa hetiang thil hi to akhir du asin keini poithiam ho hi chuan hetiang thil hi kanin hril chhong zela kan tha te po hril chhon zel turani a hetiang thil hi kapu khan treu rala anom lain atong to a an to akhir thu te po min hrila ardum le arwarin in thoi anga kan zol te ho po thei pato pamin tan pui turin kan so mangai don ani chuti rual chuan an ni lubung ho po aletin tran an la in an huang tau sat nge yang kan hne lo chuan treu rala kan mi kan in tiranga yang chu bak chu ka soi thei ri lo tu na tang hian tlangwal huai sen deuh panga vel talin lalbeli chu chhun zanin inven ngal turani ang chhun zanin ven ngal turani ang tuna kan thurel po hi an hre ngal vek to ang a han ti tamaya lalle upa ho chu an hoi phok na samaya engtin nge an hria tang an ti hu maya poithiam chuan a ka soi hi oi mai ro an hre vek to ang ka ti chuan an hre vek to ani mai a han ti rual chuan lalpa in chu anghing taluai maya poithiam chuan apuan hnuaya abur ken chu a phor chuak wata a han khong ri bol maya lalle upa ho chu an hoi phok hruwa an soi tur hrelo chu an hoi ho ringot mai ani poithiam pusa ta chuan khaile tlang aupa beli pa chu zuk hrilla ardum le arwar ron kengsela puansia le fawai ram mu tur ron keng bokse tin tlangwal pahnih velin meicher ron chi se daipona kan va in thoi don nia heta lal ina min ron lam don nia a han ti zung zunga tlang aupa chu a chuak ta ngala tlang aupa chu hnu chuan lalpa chuan pusat kan in hi a ngetin alian hlea khati taka han soi thei tu chu eng hoi nge ni ngai le hetiang thil hi kalotong ngai lova amak hle mai enge a omzia han soi thei ineyem ti in azot tangot maya pusata chuan lalpa soi thei chu kanga hle na in ka soi lowang hetiang thil hi keini puithiam te hian kan thuru kania tin soima ila in hre thiam chuang bok lowang I in ron soi tu te kha kan be tur hoi ho an nia an ron in ro sa ni kha ma se kan lam po chakve tak kan nia sin ati lai chuan tlang aupa alo luta
lalpa hne na chuan kapu an lo kal do ne arwar le ardum chu an lo khung sa a tlangwal pahnih in meicher an siam meka an lo kal watang aron ti a lalpa chuan tlang au pa rap chunga ka thlathum zu kha choi thala han sorte hei pusata po in thoya kalma in tlema zonga in duang a han ti a tlang au pa chuan zubel chu choi thla in an sora an han ina athum thale maya upa ho chuan avatui khal ve lalpa zu nge an ti a hun engamati hnuwa chuan beli pa te chuan lo thleng ve ta a ardum le arwar beli pa chuan aron poma a ipte puya chuan puan sia le fawai ram mu tur aron aklu mai boka tlangwal pahnih chuan meicher an ron chi lua boka puithiam chuan in lo thleng chho to mo tiru ikalang umyang ani lalpa kan vakalange a han ti a lalpa chuan ani vakal phot te u nang chu pusat min ron tlo hole la hei zu la atama kan han ti ho le ang chu ati a ti chuan dai lam panin puithiam ho chuan beli pa le tlangwal pahnih meicher chi ho chu anin zui phei ta a dai mun zol nuam lai ngal ji thing lian pui bul in thoina na an lo man thina chuan an in ngata chuta puithiam chuan a han cham bal bala tlangwal te chu puan sia le fawai chu mut turin a han ti a chuta ardum le arwar chu a ngonga tanin athi sen chu an bul vela chuan a han the kwal thata ngal ji ku nga po chuan atat boka eng thil emo chamin ariat nok renga achang le abur ken kha a han khong ri le bol thina ar mul le ar thatlem chu meya an ro a ar thatlem chu meya an ro a tin aser in thoina na an hlan ji chu a han da a eng emo acham le nu chuan arsa in thoina na a hlan bang chu apuan hnoya a ip te ya chuan a khung ta a aron ding chuaka akot te a han phar ka kwal vela van lam te enin a han then kwal vela achang le azuang dora abung bu vel thul achang le khong kho bain avir kwal vela ameng pual thul tlangwal pahnih te chuan chu puithiam che dan chu amak an lo ti hle maya pakhat jok phei chu anui chuak khok nge ni ti chuan an in thoi zo chu ani tamaya an hong le ta a puithiam chu lal ina zu chim turin alut le ngala beli pa po ngai thatakin in lama a ho ngal boka tlangwal pahnih te ero nula puan ta rem turin nula lian pui te ina an lut ve ngala lian pui chuan lo leng ro vo in chu in thoina in tel ve ni mo ni chin khan rovin min ron shrila in thoi lai hi kala mu ve ngai lova engtin chi ange puithiam chuan an ti vela min han hril ve te u alo ti hluaya tlangwal pakhat jok denga chuan ngoi te lian pui han soi tur vak po omlo a ho angreng khop mai puithiam khan a cham bel bela atong po a hret thei mang si lova achang le a then waka achang le azuanga achang le abung bule kut bok thena nui te po ati za angrenga insu mahar du khop mai puithiam ni venia ka du tak rum ne in thoinan la ar ke alu ameili athla mor vel kha ahlana adang zong chu akme maya ar pahni a hlo der mai chuania lalpa ina zu chim turin alut ngala ar pakhat kha chu zu me a an kan ronia karin ni atia anui kura chuti lai chuan tlang au pa alo luta lian pui in ammo nang ni pani po in la hobik lo ni mo lian pui khoi mo so thing in neyem lalpa ina ar kan kang ro do na puithiam pa in ar pakhata thoa so thing tel ila atui karinga lalpa tenan lo nei si lova aron ti a so thing thar khat alak nu chuan a chuak le ta ngala denga chuan khamo kati reng kha puithiam ni venia ka chak ni ke chu puithiam ni ila chuan voka in thoi karot jingotang atia an nui ho dara kar khat zet alo ni ta a lalbe lu chu puithiam pa soi angin tlangwalin anam pui ranga zana an riak boka
ei tur tha nen lal beli po an chom reng bok nen alo tha chho ve le viau to a zan khat chu tlangwal in ria kho chu momai lovin an pon tho a bokin an ti ti tal tala an ram chho lai chan chin te soin an hlim le a lal beli po anui ve bok bok renga zana lo rei chuan mut zai te rel to ila ti in an mut na te an han siama achun zom na hi naktik zana ilo chang le don nia min ngai thak sakha wangin kan lo me